Thantlang Lasi leh Pasaltha Aihniara then 21 na. Aihranga chuan keipui zak dawhah tak chuan a kap ta dur a, a maka maka nasa hian chulai vel chu nutlingna tuar che rawng rawng ri hian a zui ta nghal a, a ngaihna an hre lo tlang kher mai. Tlangval ho phei chuan an hlau hle mai a, Pasal tha Aihranga leh Pasal tha Kapzama te chuan tlangval ho chu hnem hram tumin an tawng thlamuan mawlh mawlh a. Mahse, a hma zana an thil lo tawn tawh hre rengin an thla a muang phah thlawt lo a ni ber e. Thawm lah chu a ri ruai ruai reng mai a, kum lama upa zawk Kapzama chuan Tlangval ho hlau khur hlawk hlawk chu en rengin, Aihrang, tlangval ho hi khuaah han hawnpui mai teh khai. Heti reng renga hlau thla bara an awm reng zawngin an khua reu reu a sik palh ange, a ti ta a. Aihranga pawh chuan tlangval ho chu a en kual den den a. An hlau thla bara meng phar chu a khawngaih ve deuh a nia nge. Tlangval 20 rual zet te chu a hawpui ta a. Kapzama erawh amah chauhin Venbukah chuan a thu kharh a, a silai leh chem chu man mai theih tura dahin buk bang ngheng chuan a thu reng a. Mahse, che ri ruai ruai pawh chu hre lo ang mai hian a vei bel pak khaw hlet hlet a. A hlauh loh em em danah chuan a hrang zawk tan pawh a beidawn thlak viau ta ve ang. Aihranga te chhota chu a hnung lama kal hlauvin an kal sawk sawk a. Aihranga a hnung bera a kal lehin kal hmasa nih an hlau theuh bawk si. Kawng chhak leh kawng thlang lamah te chuan thawm a awm reng bawk a. A hlaumi tan chuan thlamuanga awmna mi a ni hlawl lo a ni. Aihranga zawk chu tlangvalte awm dan avang chuan a buai zawmah a, a ngaihna hre lo chuan tumah ngaichang duh bik lovin a kal ta hlawk hlawk a. Tlangval a hnung bera kal hlau innek rawk rawk te lah bo lo. A hnung bera kal keizaah khawihtu an lo awm chen bawk nen tlangval ho chu an rak leh thawt thin a. Lungdawh an thlenin Aihranga chuan, Sawlh in duh em? a han ti a. Sawlh khawmuan duh hmel pu an awm tlat lo. Aihranga hnaih te te ah chuan an ding zum zut hlawm a. Aihranga chu a thinrim hlu kher mai. Mahse, mi hlau em em thinrim khum chu ni chiah a hre lovin nikina la zilh hau a tiin a ngawi ta zawk a. Chawl khawmuang ta lovin a kalpui leh ta a, khua an thlen chuan Zawlbuk an pan nghal hlawk hlawk a, Aihrang erawh lungawi lo zet hian thingse mual lam pan chuan a let leh ta a. Kawng tluanin chu hmeichhe aw chuan a hual vel reng a, a meichher ken te chu chhem hlum sak tum ni awm hian Hmun danga thli thaw si lo hian a meichher zawnah chauh chuan a thaw leh huk thin a. Thingse mual pela ven buk a thlen thlak chuan thlamuang zeta kap zama lo thu thluang duai bulah chuan thu vein vei bel a tan ve nghal a. Mankungi khawhar Lianpuite chu in khatin an thu thap a, tlai lam atang thawm leh i lo sawi a awm avangin tualah chuan tlangval leh val upa te an thu thap bawk a, Aihniara leh Chalthianga pawh kawng chhak ko ah chuan an fu vung a, Chalthianga chuan Aihniara chanchin te zawtin an titi malh malh a, chutih lai tak chuan leh inhnuaia vawk chu Thih sual rak tak te hian a rak ta ruai ruai mai. Inchhunga mite chu an phu suau a, tlangval thenkhat te leh val upa te chu inhnuai lamah an tan thla vat a. Pasal tha Aithura leh Chalthianga te an thlen thlak ve meuh chuan vawk te thi reh hlum tih hriat tak mai hi an rawn khai chhuak a, mak an ti hlawm kher mai. Nakinah chuan kawmchar lamah hmeichhe tap phun ser ser ri an hre leh ta a, Zawlbuk lamah pawh tlangvalte chuan an meipui ti mitin an mu tan chiah tihah Zawlbuk chhuata kal ri ṭhep ṭhep ri hi an hre ta mai a. Mei an tih nunin engmah hmuh tur a awm chuang si lo. Mei an tih en chuan Zawlbuk hnuai lamah thawm an hre leh thung a. Chumi zan zet chu thinglam khawmite tumah muhil thei an awm lo. Chuti teh hrepa thinglam khua thla a che ta mai chu Khawmite mak tih a tling hial a. A dam laia nukawm nuam leh rilru tha tak ni si kha a thih danah eng emaw lungawi lohna riau a nei a nih te an han ring vel thul a. Thenkhat Manziki lo ngeina vak lo te phei chuan hetiang reng reng chuan Mankungi pawh hi neih tlak va ni suh an lo ti hmanhmawh a. Mak tak maiin Zawlbuka awm te leh Zawlbuka riak ngam lo mahni in lama haw ta te chu tih theih nasa leh zualin thenkhat mahni in lama haw te phei chu an mutna ah te lo buan tawk te, thenkhat a bawp thlawna vuak a tum tak an awm nuk a. Mah Mankungi te ina awm te erawh muhil hman lo tawk vel hian thawm a neih khum zauh zauh thung a, mak tak maiin mipa ral kai thei chin chiah a ti buai a ni. Zanlai arkhuan hun awmah chuan mahnia awm ngam awm tawh lovin Mankungi te in leh tualah chuan thinglam val rual ral kai thei chin te chu an kim ta thap reng a. Pasal tha Aithura chu a hawi vel ruai a, Val upa te huihkhawmin zan in kan thinglam boruak tawn chu a mak kher mai. Kan pi i hian eng emaw tak chu mi hriat tir a duh ni tlat a ka hriat chu ni. En teh mah u, thinglam mipa ral kai thei chin zawng zawng chu a bo a bang awm loin mi khalh khawm vek a nih hi, a ti a. Val upa te pawh chu an han hawi vel a, mak an ti ve kher mai. Manziki thawm lah chu a khat tawkin an velah a ri reng mai bawk si. Tumah kal hrang ngam awm lovin an thu thap a, Mankungi erawh a kun ngalh a, chhiat an tawh a, khawtlang an tihbuai hnu hmanah chutia a nu thla a che ta vak mai chu khua pawh hawi ngam lovin a kun tlawk tlawk a. Tu hmai engmah a hmu ngam tawh lo a ni ber e. Chutia mak ti taka an ngawih thap lai chuan Zawlbuk lama silai ri dur hi an hre ta phut mai. Silai a rik zawh rual chuan a dang a rawn ri zawm leh ta ul ul mai le. Tlangval te chu an hawi tang hra a, tlangval pakhat chuan Kan pi Manziki thla chu a va chen a ta thuai thuai ve, a ti nuah nuah a. Pasal tha Aithura leh Kapzama te chuan thlarau thil tih a ni lo tih an hre chiang kher mai. Aithura chu rang taka dingin, Tlangval te u, thing lamin beih kan tawk a ni. In lamah mahni hriam chuhin kal vat rawh u, Laltuala kan inthawk khawm leh dawn nia, Tiin amah pawh chu a tlan nghal puat puat a. Phul hmun val rual te chuan thinglam zawlbuk kah rawn chu nuam an ti kher mai. Pasal tha Laibuaia chuan vin zetin thinglam val mahni nun hluta inpe duh in awm a nih chuan lo chhuak rawh u le. In rawn chhuak lo a nih chuan zawlbuk kha kan hal hnan dawn cheu a ni a han ti thak a. Mahse a reh tlawk tlawk mai. Pasal tha Tungama chuan chhuak ngam an awm lo ania nge? I hal khung mai ang u, a lo ti a. Tlangval ho chuan Zawlbuk chung diah chuan meichher an vawm kai ta sup sup a. Zawlbuk chu a kang kai duh kher mai. A alh nghal vut vut a. Mahse, na tuar emaw, hlauthawng che ri emaw engmah hriat tur a awm ta lo chu. Phul hmun val rualte chuan mak an ti kher mai. Pasal tha khualkai meuh Laibuaia chu a ngaihṭha thei ta tlat lo mai a. Tlangval 50 zet pasal tha Tungama hoa tirin eng emaw palh la inven nan Lal inah Lal lo han man turin a tir nghal vat a. Zawlbuk chu tlangvalte chuan an la hual thap a. Pasal tha Laibuaia chuan Tikhan lo awm ta ula, ka han fiah reng reng teh ang, tiin Zawlbuk lam chu fimkhur zet hian a pan ta ṭhem ṭhem a. Zawlbuk bawh bel aṭang chuan Zawlbuk kang hluah hluah chhung chu a han bih dek dek a, meikhu in a khat a, mihring awm reng a hmu ta lo. Laibuaia chu a inher vut a, Naute u, thing lam ho hian mi bum a ni, lal in lam pana tlan nghal vek tur a ni e, tia auin amah pawh chu a tlan nghal puat puat a. Laltualah chuan phul hmun val rual mi sawmnga te chu Thinglam val rual te chuan an lo hual bet thap a. Phul hmun val rual a nawlpui rawn tlan huk te chuan thil awm dan hre hek lo le. An tum reng pawh ni loin an rawn chim ta huk mai si. Ruah sur zo hlim thla eng lo nghelh hnuaia Thinglam lal tualah chuan phul hmun val rual te leh Thinglam val rual te chu an insat ta sawk sawk mai le. Pasalṭha Aihranga leh Pasalṭha Kapzama te chu thlamuang zet hian an titi mawlh mawlh a. Aihranga chuan, Kan pi i chu a dam laia a fel vei fu nen a thi ta cheng a, a che na hle mai, a ti chuar chuar a. Kapzama chuan, Ni ngawt mai, i han sawi takah chuan hetianga a che ta vak mai hi a makin a ngaihna hriat a har kher mai. Mahse, a tih danah hian eng emaw tak inthup a awm te pawh a ni maithei asin, a lo ti ve bauh bauh a. An velah chuan thawm a chhuah reng a, ruang am ang tea inlanin a bei nasa viau mai lehnghal a. Mahse, pasal tha pahnihte chuan lo a hnehin hmuhnawm thlir tak hian an thlir deuh deuh a. Nikinah chuan Kapzama chuan, Ai hrang, ka beng chhe ri nge mawni? Khaw lamah silai puak ri ni awm tak ka hriat chu ni, a ti hluai a. Ai hranga chuan, Engmah ka hriat ve hauh loh chu le, han ngaithla chiang leh deuh teh, tiin a vaibel chu a pak khu hluah hluah a. Kapzama chuan, Ai hrang, silai ri ngei a ni, a tih lai chuan silai puak ri zawt zawt hi an hre ta a. Ai hrang, ri chu i hre ve na nge? a ti he haw a. Ai hranga chuan, Tuna ri kha chu ka hre ve ruai ruai mai, enge a awmzia ni ta ang le? Mahni leh mahni kan inbei em ni ang? Nge sapui a tla zawk ni dawn le? a ti ve a. Kapzama chuan, Helai bak thing lam luhna tur kawng tum a awm bawk si lo. Eng an ti ta ni ang maw? A lo ti ve bawk a. Aihranga chuan ngaih a tha ta lo hle kher mai a, Kapzam, kan man zik i thawm pawh kha a reh daih a nia, a ti ve hluai a. Kapzama chu a ngawi vang vang a, nakinah chuan, Aihrang, keini hi kan che sual dawn chiang mai, thing lam hi kham chawi kual vel chhunga awm kan nih avangin thla kan lo ti muang ngawt a, beihpui thlaka tum tak tak tan chuan Kan kham hi lawn chhuah theih loh a ni hlek lo, ti teh, ka ngaih tha hlek lo mai. Helam chu eng em kan ti rih lo turah a ngai ila, khua ah chuan chhoin kan kham chawi kual vel chu han thli thlai teh ang, tiin a tho nghal nulh a. Aihranga pawh chuan, A ni tak e, i han chian teh tak ang, tiin a tho nghal a. Thingse mual an pelh hnu chuan a hnung zawka kal ai hranga keiza chu kut vawt zet hian a rawn khawih leh thin a, hlau chhe te lo mah se an kal chak phah ve kher mai. Chutia phul hmun val rual te leh thing lam val rual te an inphek sual tak nuaih nuaih hnu chuan a tam zawk phul hmun lam chu an che tha chho tial tial a, pasal tha Laibuaia chuan Naute u, zam hlek suh u, phul hmun val rual ten hma kan sawn duai duai a nia, tiin a au loh loh a. Pasal tha Aithura pawn tlangval te chu fuih sauh sauhin an bei let tang tang a. An tam hneh em avangin thing lam val te chu lal lei ka pui thleng rawk an tawlh ta hawn hawn mai le. Pasal tha Aithura chuan Kapzama leh Aihranga te ral venga an chhuah tum kher a ni chu pawi a ti kher mai. Aihniara awm loh lai a lo ni bawk nen an chan a chau tak zet a ni. Thantlang Lasi ral bei mite chuan Aihniara chu an chelh a thap a, boruakah an thlawhpui ta vang vang mai. Kar loah Thantlang. Tlang lian leh sang zet chu an hmu pha ta a. Ainir chu a mit tuam sakin Lasi te khawpuiah chuan an luhpui ta a. A hmai khuhna an hawn sak chiah chu Thanpari ang thiau nula hmeltha an lo phe suau suau mai. A hawi kual ruai a, chutiang em em a a hmun nuam chu a la hre ngai tlat lo a ni. Hmun pakhatah hian Tumchhingi chuan a kalpui a. Tukverh atang a han bak chhuak a, an sai ram chhuahna hmun vel te chu chiang em em mai hian a lo lang vek a. Tumchhingi chuan, In hawn dawn ni a, nangmah chauha i tei ruk ruk kha ka lo hmi reng che sin, tiin a nuih sei a. Ainiera chuan, Engah nge i rawn kal loh? a ti hu a. Tumchhingi chuan, A rem tlat lo a ni. Khatih lai kha chuan he hmunah hian khung beh ka ni a, a ti zawi sap a. Aihniara chuan kuah hnaiin a pawm ta vawng vawng a, inthlahlel leh thlamuang tak chuan hmangaihna lipui an chen dun ta a. Aihniara chu thinthi a a mut lohna a rei ta bawk a, a mu tui kher mai. Zanlai arkhawn hun awmah chuan a harh riai riai a, a bana thisen lo kai niaih hi a hmu a, a bula leiah tumchhingi chau zeta lo mu bal hi a hmu bawk a. Ainiera chuan a ngaihna a hre lo hle mai. Tumchhingi chu mut that tir tumin a pawm nawlh a, a nghah rual chuan Tumchhingi mitmeng mawi zet chu a meng riai riai a, a hmel atang chuan a chau hle tih a hriat theih mai bawk a. Ainiera chu a hlauthawng kher mai. Tumchhing, engati nge hetia i awm? tiin a biang tai tek chu a chul heuh heuh a. Tumchhingi chuan Tawng tumin a hmui sen vam hiam chu a liak huh dep a, a hmui a insa tial tial hmuh nawmzia chu mipa fa ka ni inti tan chuan rinawmna u tawka tur vawn reng thei an awm ngut ang emaw? Tumchhingi chuan, Ainiar, i manga inkhua i hmuh a, i ngaihthat lohna kha ka finfiah e ka ti a, Ka rin ai takin ka chauh phah alawm mawle, mahse ka tha leh mai ang. Mi han ngaihtuah lo la, i haw vang vang a ngai a ni. Tunah hian phul hmun val rual ten thing lam bei an tum a, ka theih tawp chuhin inkhaw tlangval te chu inkhaw nu pakhat thi ta thlahrang anga awm insiamin ka hui khawm a, Mahse phul hmun lam khan an tam hneh em a, an chan a chhe viau ang. Aihniar, ka thiam lo a ni e, a ti zawi sap a. Aihniar chuan a ngaihtuah vang vang a, Tumchhing, Lasi ral bei mite khan mi han thlah vat thei angem le? tiin a zawt phawng a. Tumchhingi chuan, Dai thleng an thlah thei ang che, mahse ka nu leh ka pa thupek an hmuh phawt a ngai ang, a lo ti mai a. Aihniara chu a hmanhmawh tawh kher mai. Tumchhing, mi hrethiam hram la, phul hmunin thing lam an beihna chhan chu keimah vang a ni. Ka haw vat a ngai a, ka lo kir leh thuai dawn nia, tiin lal hmu tur chuan a tlan nghal a. Thantlang Lasi lal ber hmaah chuan dingin thil awmzia a hrilh leu a, Lasi ral bei mite thing lam thlenga hruai turin a dil nghal bawk a. Lalpa chu lo tawng vat a, Aihniar, i harsat buaina chu kan hriatthiampui lutuk che. Mahse, hei, thuthar dengkhawng tak kan hre tlat mai a. Thlantlang Lasi Lal chuan a fapa Khawliana i tihhlum tak avang khan keini Thantlang Lasi te mi beih tumin a inpuahchah mek a, hmun hran hrana kan mite pawh kan inkohhaw mek a ni, a lo ti ta tlat mai. Ainera chuan, Lalpa, mi han thlah tir hram la, phul hmun ho kan chinfel vek hnuah keimah ngei pawh pui tur cheuhin ka rawn kal nghal vang vang dawn nia, A tih pawh chuan, Hring mite puih kan mamawhin i ring em ni? Tunah pawh kan puihna mi dil zawk a nih kha, a lo ti leh ta hmuk mai. Ainira chu a mang ang tak zet a, an khua thing lamin beih an tawk tih hre reng chunga engmah ti thei loa a awm chu hrehawm a ti kher mai. Ke ngawta a haw a nih chuan, Chawl loa nileng zan khua a kal a nih chuan ni hnih leh zan khatah thing lam a thleng thei chauh dawn a ni. Aihniara chu thinrim zeta inherin a a kal ta nal nal a. A theih tawpa chaka kalin a chang chuan a tlan leh puat puat thin a. A rilru chu a hmanhmawh kher mai. Kawihrui ke zungpui tiah vel te chu a pal chhum hmawk hmawk a. Lasilal Tumchhingi pa khan Tumchhingi laka a kal bo theih nan a thlah duh lo ni ten a hre thul. Tukṭhuan ei hun awmah chuan amah a a kal tak thu Tumchhingi a hrilh lo a, engmah hrilh lo leh hmang ṭha loin a kalsan tih a hre chhuak ta. Thinglam valrual te chu an tawlh rawk rawk a, Lal leihkapui thleng rawkin an tawlh ta mai a. Pasalṭha Aithura lo auin, Thinglam valte u zam hlek suh u, kan lal leh thinglam tan theihtawp chuhin i han che tak tak ang u khai, a ti loh loh a. A kutah chil chak phawrh phawrhin a chem chu nghet zet hian a hum a, phul hmun val rual te a han sam tak tak mai zawng. Phul hmun val rual te chu an tlu dual dual a ni ber e. Mahse, chutia a chet nat tak viau ah chuan a hmaah phul hmun pasal tha te pahnih Tungama leh Laibuaia te an rawn chhuak ta ruai mai e. Laibuaia chuan, Tungam, mi lo veng la, thinglam pasal tha Aithura hi ka han dah tha law law ang e, tiin Aithura chu a rawn sat nghal sawk a. Aithura chuan a chema lo la leuhin a sat let ve nghal sawk a. Pasal tha Aithura chet danah chuan a vanglai a per tawh tih a hriat ta kher mai e. Mahse, phul hmun pasal tha Laibawi chuan A khawih fuh thei bik tlat lo. Chutia val rualte zinga an inbeih fe hnu chuan chungnung zawk an awm thei tlat lo mai e. Aithura chuan vanglai ngai hle mahse awmzia a nei tawh mawlh si lo. Laibuaia pawn mite sawi thin pasal tha Aithura a ni ta lo emaw ti hial a, an inbeih leh ta thial thial mai le. Chutih lai chuan pasal tha Tungama chuan, Khawnge a rei ta em mai, dah tha vat teh ang, tiin pasal tha Aithura chu a rawn sat ve ta sawk sawk mai. Pasal tha pahnih meuhin an beih rawn takah chuan Aithura chu a tawlh hawn hawn a, a tawpna ni a thleng ve ngei dawn ta ni hian a hria a. Chutia Laibuai leh Tungama ten an sah rawn sawk sawk lai chuan Chalthianga'n a rawn hmu ta hlauh mai e. Puih tumin a rawn tlan ve nghal zawk zawk a. Laibuaia chuan Aithura a sah leh rual chiah chuan a dulah a tlawh nghal zawt a. Tungama'n a rawn sat ve chiah bawk a. Aithura chu Laibuaia tlawhna avang chuan a let tawp a. Sah nawn leh a tum lai takin Chalthianga a rawn thleng ta hlauh mai. Chalthianga chu Aithura hmaah rawn tlanin Laibuaia chem chu a lo khak per sawk a, na em em hian a sat let ve ta sawk sawk mai. Laibuaia pawh a hnung tawlh dawr dawr a, mahse tawn hriat ngah zawk Laibuaia chuan persawn leh zauh pahin Chalthianga nghawng zawnah chuan a vei let zawk a, Chalthianga chu a eu zawk a, mahse Khualkai pasal tha tawn hriat ngah bei tur chuan a tuan rang tawk lo a nia nge, a lu chu hnung lamah a uai hnawk a, lei charah chuan a tlu ta rup mai. Aithura chuan a en ngar a, amah a rawn puihna lamah Chalthianga'n a nun a chan ta si. A thinrim kher mai. Laibuaia chu sah fuh ngei tumin a sat nghal zawk zawk a, thinrim tha tawpa che a ni bawk a, a sat nain a sat rang kher mai. Laibuaia chu a per zauh zauh a, a sat let hman ve meuh lo a ni ber e. Chutih lai chuan Aithura hnung lamah Tungaman sah thluk tawp tum hian a rawn pan ve leh ta chher chher mai a. Laibuaia'n Aithura chem lo la leuhin a sat let ve nghal zawk a, Aithura pawn a chemin a lo indang ve nghal zat a. Chutih lai tak chuan Aithura chhipah tak mai Tungama chuan a rawn sat ta sawk mai le. Mahse, Aithura lu a thlen hma chuan Lalhrangchhuana chemin Tungama chem chu a rawn khak per chhuai a. Hrangchhuana chuan. Ka thian, i hnung lam ka lo veng ange, tiin a chem chu a vilik ve zauh zauh a. Tungama chuan lal meuh inbeihna a a zuang lut ta mai chu mak a ti kher mai. Mahse, khawiah mah lal reng reng ralbei mi an awm a hre ngai tlat lo a ni. Hrangchhuna chu huphurh lo zet hian a rawn sat nghal sawk a. Hrangchhuna chuan lo dang tleuhin a sat let ve nghal zawk a. Mahse, hriam a lek lohna a rei ta bawk a. Khualkai pasal tha bei tur chuan a zei fahran tawh lo a ni. Thinglam valte pawh malbeiah tha zawk hle mah se, phul hmun valte chuan an tam hneh hrim a, an tlu phung tawh mai a ni. Thinglam khaw lungdawhah chuan pasal tha Aihranga leh Kapzama te chu an thu thlan dai a, silai ri an hriat nawn tak loh avangin an ngaih a tha deuh a ni. Aihranga chuan, Keini hi kan let ngawt a, engmah hmuh leh hriat tur kan nei leh si lo ang tih te ka hlau a ni, a ti chhuak phawng a. Kapzama chuan, Nei teh reng e. Khawchawi kual kham zawng zawng khi uluk taka kan en that vek a ngai a ni. Kan innghahna a ni si a, rintlak a lo ni lo thei tlat a ni, a ti mai a. Chutih lai chuan tlan hlawk hlawk thawm hi an hre ta a, inring ranin an lo en kalh a, hlau thla bar zeta rawn tlan thla hlawk hlawk chu hmeichhia a ni tih leh tlangval pakhatin a rawn um a ni tih an hre thei ta a. Aihranga chuan hmeichhia chu a lo pawm nawlh a, a rawn umtu chu a rawn thleng chawp chilh ve nghal bawk a. Aihranga chuan, Mankungi ni ringin enge thil awmzia a han ti tuar a. A aw ah chuan Mankungi chuan pasal tha Aihranga a ni tih a hre thei mai a. Aihranga chu kuah thlawpin, Ral, ralin min bei tiin a rak teng tung a. Chu veleh a rawn umtu chu Kapzama chuan a zuan nghal zawk a. Chu pa chuan a chema lo sah nawk hi a tum a. Mahse, Kapzama tuan rang zet chu a khan lo kher mai. A lu a bung nghal hmawk a. Aihranga chuan, Mankung, khawnge midang? a ti vin leh thak a. Mankungi chuan, Ka hre lo, mahni sahimna zawngin kan tlan darh vek a ni, a lo ti mai a. Aihranga bawk chuan, Tihian lo awm ta la, thawm i hria nih chuan pawh mai lovin tute nge an nih chian hmasa phawt zel ang che. Var hmaa kan rawn kir lo a nih chuan i sahim nan kal vang vang ang che, a ti a. Mankungi pawh chu hlauthawng tak hian lungdawhah chuan a thu ve ta a. Pasaltha Kapzama leh Aihranga te chu khaw lam panin an tlan dawk nghal zawk zawk a. Phul hmun val rual 200 tha zet la dam te chuan thinglam val za tha zet la dam te chu an sah thal tawp tawp a, thinglam val te pawn an theih ang tawk tawkin an lo bei let ve bawk a. Pasal tha Aithura leh Hrangchhura chu inhnungchhawnin an inveng tawn a, Pasal tha Laibuaia chuan Aithura beiin Pasal tha Tungaman Lalhrangchhuana a bei ve thung a, a kar lakah phul hmun tlangvalte an lo tlak zeh ve chhen bawk avangin an chan a chhe kher mai. Mahse, inringtawn taka bei zelin an la him hram hram a ni ber e. Aithura chuan, Lalpa, i sahimna zawngin Lalnu Tialthai nen tlan chhuak mai teh u. Heti ngawt chuan kan mang zo dawn e, a ti ta a. Hrangchhuana chuan, A teuh lo mai, thih pawn ruam khatah, dam pawn mual khatah kan ti a nih kha, a ti tlat mai a. Aithura bawk chuan, Hrangchhuan, Chutiang sawi hun a ni tawh lo. Tlangval ho saw en teh. I awm ve avangin theihtawp an chhuah a nih saw. I tlan lo a nih chuan kan zavai hian kan mang vek ang. Min tam hneh lutuk. I tlan a nih chuan nakinah mahni sahimna zawngin kan rawn tlan chhuak ve dawn nia. Tunah chuan i nunna hum hram tumin an bei hram hram chauh a nih tawh hi a ti ta a. Hrangchhuana chuan tlangval ral bei mek te chu a enkual thuak thuak a, A nih ka thian, ka kal ang e. Thingse mualah ka lo nghak ang che. Mahse, var ruala thingse mual i rawn thleng lo a nih chuan. Ka rawn let leh ang, a ti ve ta a. Aithura chu inher zawkin Tungama chu a sat nghal zawk a. Tungama chu a lo per sawn ve zauh a. Chu veleh Hrangchhura chu a tlan chhuak ta a. Laibuai chu rawn tlan ve nghalin Aithura chu a hnung lam atang a rawn sat leh ta sawk mai. Pasal tha Aithura darah chuan a chem tlum hmawkin a sat lut ta thawih mai le. Pasal tha Tungaman a hma lam atang a nghawngah tak sah fik hmawk a tum lai tak chuan patling pahnih awrawl tawpa au fiak thak ri hi an hre ta a. Aihranga leh Kapthiaua te thinrim meng sen ramin phul hmun val rual te rawn sam chho buan buan a, an lam rawn pan chu an hmu ta a. Tungama chuan, A hun lai a ni e, tiin Aithur nghawngah tak chuan chhawk hmuk tumin a chem chu a vei ta zawk a. Tikhan Thantlang Lasi leh Pasal Tha Aihniara then 21 na kan lo chhiar zo ve leh ta.